he channel ah hian ni tin mamo Hriselna chungchang le chanchin ngeinom tak ron ti chhuah zel kan tuma I subscribe chuan post har ber I mu thei zel dona lo subscribe ve keu te le lungna cardiovascular disease hi natna ṭanglawn tak mitam tak thihpui thin ani a bikin miin heart attack anei chuan a hlauhawm tawh hle ani Mithiamten an chhinchhiah dan chuan khawvelah hian lunglam ṭhatlohna avanga thi hi kumtin magtaduai som pariat vel an renga thihna chhan lian ber atling ani lungna neite thihna tamber pawh hi heart attack wang ani heart attack alo thin na chhan ber pakhat chu lungdot zim wang ani hetiang hi thil dan ani awangin theiang toka lo fim khura mahni lo inven ve hi atul hle maya kan inveng reng chung po in thil tamtak kan lunglam tana thalo kan hriat si lo te hi ala tam hmel khop mai ole tuntuma Hriselna Huang tan chuan ni tina kan chet velna a kan ton kan lunglam tana chiat na thlen tu ni hmel lem lo ma se lungin lo ngei der lo thil chi som pahnih kan soidon ani pakhat na a chuan ka chunglam natna chi sang thorim chia hani Hrisel lo le adang te hian lunglama ngung anei ti shekher lo mai theya a bikin hani Hrisel lo hian lung hnatho ati buai hle ni a hriat ani chu wangin ka chung hi uluk taka enkol angai ani pahnih part time job I oi kher lo mai theya ma se I oi lo wangin ani lo pha chuang lawang Mithiamten experiment tamtak an siam atanga an hmu chhuah chu na chi sang ṭhatlohna part time job te hi lungin a ho hle ti hi ani he zirchianna hi Canada lam Mithiamte hmalakna ania an soidan chuan ni khata hna pakhat chauh thok ni leng ṭhin te a hian nadang thoklor ṭhin te hian lungna an nei duh bika thoklor rawa tlailam le zanlama nadang thaw hi lungin a ho zual ni a hriat ani pathumna traffic jam chuan kan hman hmuh ne na in mil lo wangin kan thina rima kan phun chiara rilru te a ha thin ani kha traffic jam le hetianga kalkawng alo kholh kham hian lunglam Hrisel lo tan chuan heart attack om theihna chance a san bel zel ni in an soi ani palina thihulhma lutuk hmeichhia te hi kumsomli paruk vela an thi a hul chuan thihulhma ni a ngai an ni a hetiang thihulhma te hian lungna le heart attack an nei duh bik bawk pangana zanmut hlana ngok thin zanmut thil hlana ngok thin hi alo hritu kan chung te tan pawh thil ngeinom tak chu ani lem lo ngok hian thokna dot lam thlengin a khoih pui theya lung hnatho ati thuan op thei boka banduai chuan stroke hian a thlen tir thei ani parukna hepatitis C hi alar chho hle meya hen dat na ve tu te chu cholesterol tlem tur le thisen sang lo tura anin ven a tul le zwal hepatitis C hian thin chau ani lovin lunglam po ati kholo thei ani pasari na mut kham lo na zan mut tui lo na mut hun bidik lo lutuk thin le tui taka mut hil thei lo na hian lunglam ati buai thei hle boka mut kham lo na hi thisen sang in siam na thatak ani baka taksa in cholesterol apai chak thei lo na chhan lian tak pakhat ani kham taka mut hi a hlu hle a mut kham lo na hian thau lutuk na le thisen thlum te a om tir ol sambik ni a hriat ani a mut kham lo na awangin stroke le heart disorder om theya naupang te tan phei chuan thluak a chiat pha thei hial ani pariatna chung kohlim lo tak nupa in ti taw le in ti thiam lo renga hun hmang in ni chuan lungna le heart attack nei na chance sang tak in nei mek ti na ani Michigan University lamina zirchian dan chuan hetianga chung kohlim lo lutuk nei te hian stress hormones an nga bika chu chuan lung hnatho ati kholo bik ani pakwana kopui nei lo ringnun hi ma ni maya han ma chhona tan chuan a ha thlak ma a harwang taka omanga ya min hmangai tu le min ngeina tu an omanga ya min fui tu an om reng angai boka kanril ru tot le thopik phor chhuana tur kan nei atul bok hetiang nei velo ma ni chawa om kopui nei lo te tan lungna nei na chance asang hle ni in mithiam te chuan an soi boka kopui nei lo rawa po ma ni atla fal chi ni tum lo tur ani somna dulkiar biar in tam wangi mo chohe wangi mo engwang po ni se dulkiar dula thau tam lutuk hi lungna nei na kong pakhat ani a Mithiamten an soidan chuan hmeichhia te hian an kong hi inchis somthum panga aya tam lo le mipa te hian inchis somli aya tam lo nei se a tha an ti som pakhat na thu reng mai TV le computer khoya thut ani emo rei tak taksa kham khopa thut hi taksa in ho hle a thu jing lutuk thu deuh chot ho hi midang a in lungna an nei na chance za asom ni in a tam bi kani
som pahnih na exercise lakna sat lutuk exercise poimo zia kan soifawa morning walk hlut zia po kan soito ma se taksa in azo bak alutuka iti chuan chhiat na thlen hlo zo kangche abikin voile khata ha alutuka thil dang dang ti kwal ang chi hi a thalo lungin a ho hle zo kani